thleng kan thleng thla chiah a ni hei motor in ti hian indigo motor in min lo hmuak a hei tam khawp mai hei motor ah hian kan lut dawn ni ti hian thahnem tak tak chuang thin a motor ah hian maw. An chhuk chiah a khan line luh tur a ni maw luhna a lo awm a mi zui nghal zel hi tha nia heti lamah hian hei number 1 2 3 tih na sawn bag lam tur a ni a hei chuan ih an nge ngaihthlak chian deuh pawh hi chuan an puang thin in ka hria a kan bag lamna lai tur hi maw kan number a zir khan kan flight number a zir khan a ni a. Zung zo lo kal ve hei a hming a inziak alawm. Ih kan bungrua te kan chang a tihian kan la dawn mek a ni tunah hian hei belt number 3 ania belt number 3 khi tah khianin ah enge thlawhna ah hian an puang thin a an puang lai hre lo pawn screen hi kan en anga tah khian kan flight number hi 5342 tih khi maw khi khi kan hmu ta enge T_V ah khian alo lang thin a thlawhna ah chumi a belt number ah chuanin bag te in la ang tih kha an lo puan lai kan lo hriat loh palh pawn maw leh kan chuanpui te kha han zui ila chuan a chhiat leh theih mai thin e. Aw hei tah hian airport atang kan chhuak chiah a chuanin taxi hi maw an lo awm luai luai a ah buaina vak a awm ngai lo koh buai vak ngai lo an lo ko zawk an mahni in keini chu Mizoram ah chuan taxi ko a ngai a hetah chuan an mahni min lo ko zawk chuanin hei tam khawp a taxi hi chuan keini chu Numa biakin te kan hotel thlenna tur te hi an fel em em a kan rin loh tak maiin kan inneihna min lawmpuina ah te an lo kal ve thei si lo a chuvang chuanin a thlawn hi min lo thleng tir dawn tunah pawh hian min lo hmuak dawn a a driver a rawn tir a min lo hmuak a kan lawm em em a tunah hian hei kan nghak mek a ni a lo tlan phei dawn a tah hian taxi hei a tam lutuk a shillong tlang nghal duh te pawh helai lai hmunah chuan hei chhum a zing chiai mai a. A lo winter khawp mai hei lai pawh a vawt reuh lutuk ui bengchheng a let reuh zia hi a hriat theih loh lawk. Kan inngaihzawm tir nan hmangaih ni li vel ni thum vel chu kan la ni ang chuan thla min lak pui phet kha tum a a in show off chak dawn nia. Umm kan thleng ta a hei hotel ah lawmawm khawp mai papu a te nen kan in dah chho dawn ni tunah nuam chho zel tur a ngai ang. Ka lo dah a ti hian honeymoon ang tak tak a ni nghal hei thutthleng pahnih te nen. Hetah pawhin fridge te te kan nei a chuan sawi anga tih hemi guest house hi an fel em em a chuan in hnuai te pawh chaw tikhan kan zuk ei nghal anga nakin deuh ah ih a location hi aw mizo guest house ania airport ah airport in rawn thleng chiah tih maw ah khan Numa Biaki a call na number hei tlai hi a awm a kan rawn dah lang a Numa Biak hei i guest house ah ka rawn thleng duh min rawn pick up them tih pawh khan Book lawk pawh aw book lawk pawn min rawn pick up them tih ang zawng pawn motor in an rawn pick up vek thei a in lo be lawk a thlawhna in luh dawn ah te khan an lo chang cheu nga hetah nuam takin hei hian an lo lam mai dawn cheu ni. Jio nge Airtel? Jio ale hei room ah kan awm tawk ang chu ka mu tawh dawn a chuan a hmangaih pawh tah lo mu tur ah nghal a chuan hei hospital a call dawn ni appointment book turin oi hmui ta tawh se mi la thim tawk. Ui an van pick up an van rawn kal har. I would like to book an appointment for a Doctor PK Chowdhury. be available next Tuesday. 16. 16. So tomorrow uh, they're not available, both of them. No. No. Okay, and Mo- Monday they will be available? For sure. Monday. Ui, hanga tinge naktuk ah an an awm lova. Kan awm reng ai dawn tak. Nia. Medicity ah hianin a ang rawh aw number ka nei. Ah, an number Medicity ah thu mai thei. Awle. An number ka nei ang le. Okay, is this your WhatsApp? Yes. Alright, alright. I will send right away. Okay. Thank you very much. Welcome. Kha kha chu English pawh thiam khawp mai. Nia, nichin ami kha chu buai tiraw. Hei chu a naktuk ah a awm dawn hlauh a, chuan aw ka zawh theihnghilh tunah khan gynecologist ka ih Medicity an awm ve ang ka Gynecologist is available or not in Medicity? Aw Medicity yes. Alright alright no problem I just wanted to know okay. But I will send the appointment number. Yes okay okay. Aw, hei vawiin lamah in entir turin kan chhuak dawn a, amah Kaini leh Ruh Doctor mi kha. Rheumatologist. Mahse kan va kal ang e, chanchin kan rawn ti lang zel thei tur a ngai ang. Awle. Kan zinna hian zin mai mai tur kha kan ni mawt hman lo chuan kan zinna dawn lo a, kan in check up tur chauhin nia tunah chuan kan kal dawn. Hei tunah chuan vawiinah kan inentirna tur kan thleng tawh a doctor pahnih kan hmu dawn a chuan zal nen kan kal tawh a hmanah chuan helai hian keimah in ka thu a chuan hei helai hian ka thu a hma sawn chuan tlaiah hian maw chuan tunah chuan kan pahnih in kan lo kal ta aw hei tah hian kan nghak ang a ka entir ang a. Result te kan lo hrilh ve leh dawn chu ania tat a hei rah hush. Khimi doctor gynecologist Isha Goel tih khi kan hmu zo chiah a. An fel an fel em em a doctor vairamah hi chuanin an fel a eh khimi doctor pawh khan engkim min hrilh English thiam deuh mai lo ni bawk nen. Umm English kha thiam nar bawk sia tian hei kei ih enge engkim kha min hrilh fiah maw chuan pasal tha tak. Pe chian i hmu teh teh chuan lawmawm khawp mai a. Amah chuan lo kawm hman tum a duh ang ta. Min nuih chiah chiah mai doctor pawn. A dang kan hmu leh dawn a doctor kan nghak leh phawt a ni. Awle. Kan entir zo hrih a, kan test a result kan thlak a. Darli ah. Ultrasound tur leh kan ngai a. Hei tui lutuk a pahnih hian 30 ania ki banana shake. Mizoramah chuan awm se siam chak anih vangin pakhat pawisa 30 man a ni mai thei a, tah chuan a tlawm bik khawp mai. Tui lutuk a a han kal kual rih mai mai e Darli nghah nan kan hman khawp mai Darli te nghak khawp ka han kal thin ang e lut deuh thawr mai teh ang. Behind the scene ah chuan hei ka ken sak a chuan video lak loh chuan a keng thin ta tian a inti buai ve chak a hei tian bungrua te a keng tlem tuk ang tih hlau maw awle kan han leng thin ang e. Mahse light ih video lak hian maw a phe a phe ruai zel a a de chuah chuah zel. Nalh hlawm a ropui hetiang te hi inchung sang deuh ah ih ruah chi ceiling sang ho ang chi kha hriat in an sak a ceiling sang chi ang ah khan hei hetiang ding chi hi lawm ka sawi hei thei hi sofa bula ding tur ah chu maw. Can you ship separately to Aizawl for us? An thawn thei vek alawm. Kha kha keimahni chuan kan ti chhe dawn sia maw? Kan ti chhiat palh te hlawm sia. Hei videography hi hei a kar atang hian teh nalh lutuk hei. Hrang hrang a awm a heng ho hi nalh kan tia banga mi nakinah banga inchei nan tan tiang ho. ho hi duhthlan tur pawh vang khawp mai ai a vang ka tih awmzia chu a tam lutuk a thlan tur a vang. La e ka hria dan a hmain ka han thla la ka tum a hriat keimah khan ka la thei lo va chuan keimah ka kal khan hei khi khilai medicity ah tho khian keimah khan ka in entir a kha video ah ka tap lai kha kitah khian chuan ka lak sak a keimah chu tunah chuan hei hemi thlalak min lak sak tawh aw tuna mi hi lo lang ka hmai bawl lai chuan hnung zawng hlir in thla ka la tawh dawn e ka tia aw hei kalna tur vak hi awm hrih si lova ultrasound kan tih tur nghah pahin juice juice bawk kha kan khatiang kha a awm asin e khatiang eng emaw ni ih kua phone thlo ih kua phone thlo hlau reng reng a hring nun hmang ang chi kha ka hria aw khatiang chi khan awm khatiang chi khan awm khatiang chi khan awm chuan ih kua an hmu piang hian phone hi an vuan nghet sawt a. Eee kal rawh ka bawk a tla lo vang a ui hei a kar kuah hian ka thlo hi hlau em em a nih chu nal lutuk hei tlai tunah hianin kan zinna hi a la hla lutuk lo va mahse in check up chauh a kan kal vangin nangmah sawi ve reng reng rawh sawi e. Hetah hian nichinah juice kan in a uncle another juice juice kan in tawh a nichin khan tah hian kan duh leh a nih chu kei chu ka in tawh lo ang ei loh tur an ti sia a lo lang fiah thei lo palh ang ultrasound kha. Ka hmelchhe tawh khawp a hei tah hian eng juice nge dawt i ei dawn. Lemon juice tho kha kan teng a chuan mango juice nen kan ti tawh a. Awle chu chu ka to dawn lo nia. Awle. Bawlhhlawh bur ruak a chhar khawm a a hralh dawn niang. A ngaiah bawk kan lit leh damdawiin bulah a damdawiin clinic bulah he juice a siam chawp i tui kan ti lutuk a chuan a zawng chhang tlat mai mahse hrisel nana tha a juice te fresh hei tlai hi chi hrang hrang a awm a chuanin ka test report te chhuak tawh a doctor fel tuk a chuan a la chhuak kim lo tlem la awm a a en leng a chuan hei kan haw phawt dawn zaninah chuan kan haw phawt ang a chuan nakinah kan bazar veng a kan bazar hunah kan lo ti lang leh ang. Hei ka ei ve duh lo min chah kep suh a teten ka chah chiah chiah a lo hawp zo nghal tep che Mahse chaw ka duh chaw a zo nghal mai dawn a min pe zawh suh tete Chau ka duh chau Awle Aw taxi fare hi tlawm thei khawp a ka ti a nih chu chhan chu chhui deuh kan kal a za leh 45 chauh a nia ih kal a tlawm bik lutuk a hei tak hi a tha ka tia ih enge ola ania ola hman zel hi tha a a tlawm bik a auto ah chuan to ve tho a mahse ih Mizoram ah Aizawl ah ai chuan a la tlawm tho tho tiraw bye bye bawm daih mai a. Daisy hi a pe deuh tawh a. Ka inpawm lui tir a mu min ti awm. I rit hi ka hre thei tawh keimah maw? I rit na ta mai tawh hi chuan. Oi ha a ni maw? Eng vak vak hi lo la. Eh! Ui a room thleng a ni dawn maw ka tia. A i rit bel chiang lutuk. Aw chaw he ti zat zat ei ve tawh te chu rit ve ang. Kum kan lo thleng leh ta a hei hi hei a nalh khawp mai a video pakhat tah khan kan lo ti lang tho a hei nalh khawp mai hahdam thlak a room te hi. Good morning, happy Sunday. Hei kan zai dawn a, Sunday te nia Bible a hmang in chhiar tawh a, chuan kan zai anga Kristian hla bu ka download zo chiah a. Ka bal bawk sia ui ka pitar ka ang zia hi. Inbual phawt rawh se. Rai bawl phawt ang maw? Balin Lalpa ka fak tawh. Tah hian ti lam zawng hian Tlai vawiin hi Sunday a ni a, Sunday a ni angin biakin ah te kan kal thei si loh a zin lai chuan tiang hian. Ka nulat lai khan Bible te ka lo chhiar thin a Sunday ah hian chawhma ah kan chhuah dawn pawn chuan chuan hian kan Bible kan chhiar tawh a tunah kan lo zai dawn ni enge zai ve hrim hrim maw ka nulat lai chuan ka zai ngai lo ta tian ka insiam a Bible ka chhiar a bazar tur ten ka kal tawp zel a tunah chuan kan zai ang a zual a inzai nuam ti em em a Christian Labu number aw aw hei ka duh tak za sawmrukna hi a inkeu a. Tunah kan lo sang. A hla chu eng nge sual tifai thei ang? Tifai ka ṭan hmasa phawt ang aw. Eng nge sual e hei inkhawm ṭan hun ni chiah chiah dar sawm. Eng nge sual tifai thei ang? Isua Krista thisen chak. Ring deuh sa tap an awm a, nangmah pawh ber tunah chuan ih kan lo zai nalh lo nih pawn a hmangaih hi zai a zai thiam ta khawvel hla hi sa thiam a ni hei ih milar ho in eng nge Taylor Swift hi hla tian te sa thei lutuk ta amaherawhchu chu a inkhawm tha lo thin a chuvangin a head voice lai zawk kha hemi a sang lai ang kha a sa thei lo ta a la sak theihna turin kan in train mek ta a sak theih hunah chuan zai thiam tak a rawn ni turah ka ngai a head voice kha a la hmang thei lutuk lo chuvangin kan training mek a a lo zai lai deuh ni pawn lo hre thiam ula. Lo hate comment tawh chu. A zai thiam nghal theih bik lo nia. Sual faina dang a awm lo Isua Krista thisen lo chu. Thil tha rin ka chhawr lo ve, Isua Krista thisen lo chu. Aw Isua thisen in fai takin min tleng a, faina dang ka hre lo. Isua Krista thisen lo chu ka chil per pawp pawp mai. Aw han tih chhoh lai tak kha ka har thin. Aw. Ka chhuk ila hmang aniang. Aw. Aw. Aw mahse a la khur der der. A dik mai ang. Zai pawh lah pawh ka zai ring ngam ngai ve lo a kan vengah pawh. A dik. Aw Isua thisen in fai takin min tleng a, faina dang ka hre lo. A ki khang a tuk hian ti dang lam bawk. A ni leh chang. A solo a last nan. Aw. Hetlai a tawp em lo tihpui rawh Isua Krista thisen lo chu ti kha aw. Le. Aw Isua thisen in fai takin min tleng a, faina dang ka hre lo, Isua Krista thisen lo chu. Ka lawm e. Khati kha chuan Lalpan a fak la te malsawm rawh se. Chuan Vawiin Sunday te tha takin kan hmang theih nan leh nangni pawhin lo hmang theih nan duhsakna kan hlan chu a, chuan sun in Sunday te comment ah a nuam em tih te a nuam lo vem tih te lo sawi ula zan lamah hei hi kan lo upload mai thei a. Vawi lam damdawi kan lei leh phawt a ngai a, chuan. Bazar ah kan chhung te min chah. Aw bazar ah hian keini chu bazar tawn tum lo a in check up tura kal kan ni vangin mahse ih ka bazar ve chak lutuk tho a mahse pawisa te inren a ngai sia. Chuan ka kan kan chhungte min chah a thawmhnaw te kan chhungte lehlam lehlam thuampui leh zinga buk lamin chu chu kan kalsak dawn a chumi pah te chuan keim te chu lei ve loh te chuan straw pasal te Awle awle heng well done. Pasal te an kawr leina tur an pek loh chuan. Chuan A dum hi i toothbrush a ni. Aw. Hei ka lo hmang ve ta. Ui! Why? Lal Isuan kan hrehawm a hria a, ni tla thleng. Pakhat mah pakhat mah Hei hi hei ink velvet tih hi nia a peach colour a nia ka lo hnawih dawn a ni tunah zual ka sam hi ka ti ro leng a chuan sam te pawh hi tih nalh na ka keng lo va tikhan ka ti ro vang a ka chul mam thuak thuak anga chu zawng chu ni mai. Hei ka inchei zo tawn a chin a final look kha. Mipa hi chu ngai ngai hian kal ila tha mai e. Ente hei hi kan chhuak dawn a khawnge quiz ball kha ti reng a muri hlawm a ni se khu quiz ball a. Awle bazar turin kan kal dawn ni tunah chuan. Tunah hian Ola nghah pahin carrom board kan lo pen mek a. Taxi i fu thei khawp mai thiam. Ka mi zawng zawng hi wholesale a lak tel kan duh sia chuan kan bungraw tur te pawh kan hrilh zel a wholesale in min pe dawn. Helai hi chu nuam em em a ih englo. Bag tam deuh hi kan la thin a chuan thil dang kan duh pawh mahni ina kan mamawh tur pawh hi a nih hi a thawk tu te hian kan hmelhriat bik an awm tawh a min duhsak lutuk a wholesale vek hian kan dil thin a chuan vai chuan kan thiam nem lo chung pawh hian min hrethiam lutuk a chuan kan sawi a tikhan min ngaihsak thei lutuk a nuam kan ti ber a helai hi Guwahati ah chuanin an fel bawk sia min ngaihsak thei lutuk a zuala nen hian. Kan inneih tawh a te kan tih te pawn a hmain vawikhat kan kal tawh sia kan ngaihzawn laiin chuan kan inneih tawh a tia e lawmawm lutuk lawm lutuk ka ti an chibai luai luai a chuan engmah kan hrethiam lo chung pawh hian min hrilh fiah a tikhan an fel kan lawm tak tak a ni hei fian gold hi kan duh maw fian gold rangkachak te hi kan nei ve vak si lo va. Fian lam tal gold. Gold. Fian gold. Hmel bik. Kan re thei sia re thei hmel. Tam sia. En kual anga ti hian. Kan thil lem ziahna tur te pawh kan lei tawh a. Aw. Hei heta hi biakina thil kan ziahna tur. Aw. E hei chem chu do chem. Chem quality a tha lo. A fawng atang khan en thin rawh. Thir a thir a fawng leh thir kha hei tiang hi lawm kan lo en mahse hei chu kua a kua lo chu i ngai in lamah sam khuai pai lo hei thla hi put ami khu la a khui leh nghal pawp pawp mai a ni hei ka lei tur ka zawng hrim hrim mai tha lutuk ka bag ah hian a leng em le awle i khung chuan ni rung ang an dawn aw ka khung dawn lo ruk ka ruk duh bik lo e awle ka ru chak thin viau ta chu. Christian chu ni lo ila ka run sa ngawt ang. Nia tilo thil sual ti mi deuh ni la. Ruk ruk tam. Se ol sam vak lo lo check zel a tiro. Or mirror this side mirror this side comb. Idhar idhar idhar. Nahi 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 ye nahi ye Bag thar ania ka ak chak tawh tuk a tahan hei kan khung ang e hei hi IG a mi in thil min fak tir na man ka chhinchhiah tur ania hei cheng sawmthum man chauh tha sin chuan hei chuan pawn kan wipes lei in a inhru dawn a a bal khar te hru fai dawn a ni. Hei mama art lip balm ka lei thar ania a tha khawp mai a hmui a lo sen thei deuh va hmui rep lutuk ka tih kha maw tina video ah pawh chuan purse hi thar ka nei lo va tah hian ka dang a darthlalang sam khuih awm ka zawn kha ka hmu lo nih chu chah mai a ngai ang tunah nuam e thil thar nei hi chu. Awle so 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 min la kan video lo en thin ten awm a heta hi hei hei kan video lo en thin te te lo ba bai vek ro awle. Fel hlawm khawp mai. 6323. Ule chang tu pa lo kal che. Customer te pawh min ngaih tur. Ha pa khan maw. Ule khawi lamah nge kan kal dawn le. Nge ni kan kal pian tawh zawk. Nge kan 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 kal pian tawh. Hoi, ma bon ei thei der a. In massage na kan kal dawn ni tunah hian. Pizza sponsor. Zarin in massage na tur pe a. Vai ho zingah hian in chu ngam lo. Ngam lo. Massage na hun tur hi kan thleng chiah a. Kan in massage dawn. Awle. Awle. Ka pul nei lo nih chu. Room an nei lo a, single chauhin a thei ni. Pawi hle a ni. Mahse tilai hmun hi changkang khawp mai a hei. Kan kal tawh nah chuan a la changkang pangngai ve ber ang ka ring. No. Hei coffee shop changkang deuh mai a kan chawl leh chiah a tunah hian ih hei a hmuh hei a thar niin ka hria hemi building ah hian kan la a la awm lawk lo a mahni kha chuan chuan bangah sawn an hmingin an hming an lo tan sa e fiah lo ve aw lova model mai erawh tikhan. Bangah sawn sticky notes ang chi kha ziah tur a ni maithei a, a hmangin ziak chak khawp mai a hei khal tawh in tiam viewers ho khan maw hei khal tha tawh a nia pasal neih chu ngaih ngei a ni e beisei angin awle Engtin nge nangmah a nuam nge nuam ang? A nuam tho mahse an na vak lo. Aw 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 nia. Chuvang nia man tlawm ka ti. An na vak lo a tiraw nangmah chu keimah pawh kha kha a hma mi i a thau hnu khan min massage tawh lo maw midang khan rawn lut a chuan. A thau hnu khan min massage thung ang keimah. E chuvang aniang mipa kha a na deuh turin chak deuh an tiang a chuan keimah zawk kha na kha ka duh sia a na ta lo lutuk a chuan mahse nuam ve tho nih chu maw chuan mahse hmeichhia chuanin mahse te a ler reuh lutuk a chuan ih a a ka ih a tirah kha chuan a ler vak lo a chuan a hnuah khan hei hmeichhia chu awm bawr khan massage tel thin ta maw chuan a pawi ta anga chuan ka pawi kha ka ti chuang lo nih chu a ka hnute kha massage vang a ka hnute kha ti zing ta lutuk a chuan ka zak deuh a chuan. Ka teh teh kha chu a ti char char a chuan a hnuah ka teh teh tih zawh leh ah khanin ka ke lam kha a ti nawn leh anih chu maw a hma tih zawh vek tawh chuan ka ke a ti nawn leh chuan ka kap sir lutuk mai kha ti khan a rawn ti leh chuanin a za bawk sia chuanin a ler reuh kha ka ti bawk sia chulai te kha ka ti rilru ka lau deuh a. Dawr tui tak lo thleng ta. Ui. Chuan tui ti khawp mai a duhthusam tak a nih chu tui lutuk. Coffee shop ah hian hei a tar thei a a hmang hi a ziak a tar dawn a ni chuan hawi sang deuh ah ka lo tar ang che. Zual an lo tar dawn ni tunah tih hian in tar ve vang dawn nalh dawn khawp awle okay thank you so much you in our channel hepa hi a nghak tun nia tlai in lo dawr ve teuh ang awle. He likes it very much. Yes. He said this. This is the best, the best coffee I've ever had. No, no, not coffee. Yes, the coconut. He likes it very much. Yes, the best one. Okay, thank you. Awle. Lai dawrah hian ka lut chak a, lai dawr hi maw lut chin ang dat. Awle. Very nice lutuk hei. A nghak tu te pawh hei ei nalh khawp mai hei. Ei ha nuam zia hi naupang kawr. Hello well we just wanna see around. Enteh Bawihtei te hak tawk lek lek nalh hlawm zia hi. Fa nei chuan hei inzin hunah kal ngei ngei ro. Hei helai mi hi lawm dat pawn atang khan ka hmu maw hei tak hi thla ka lak pui chak tuk hei te hi. Mirror te hi nalh lutuk. Chu a hawi rawh.